Vawiin chu in rin ni buka lui kal la thian hoin kan lo plan lok to thina mahse ti hlo tlina har tuka tun tum chu in rin ni te ni buka hun thol in siamin kan kal don ni a he kalkonga voksan ron an lo sera tui hnai khawp mai keini hilal home scooting kan kal dona ka som thladon ni Thian thian te nen kan in hmuh taw hnuwa kan tlan zela si hmuya ei turte kan lei khawma chuti rual chuan tiffin an lo paia thian ten a hme turin vok sakan hotel an vol pek tira kein ei tur hrang hrang chips te mo thei te kalo leia duhthusam in si hmui chu ni sa Thian si hmui rang kan penga tuna hian Belkhai kan lut Belkhai kong kan lut chawa chople chi kan kal na kan tha kan ni akong hi a off road ve de lek leka rin ai chon nuam phian me tlan chu metal road ta tlan ngor ngor ai chun kan hma khian du mate moni te ai phur poka en so chho de nok nok an ni pokhen kong an hrichiang em big lova Belkhai kal kha kan han rot le chop chil dewa enge an don a hmun vel te kal kong te kan hrilawa Belkhai kal tumin kan tlan chho mek ani khai kong bông hong Belkhai peng vela kan bo de zuk zuk nuwa Belkhai chu kan zo po thlave ta roya ti kalule doan ma roi se hian two wheeler kan da ti hian lui kan pan thladona lui hi ku ta thlang alania e ke la kal ve de lek ngaya do ma bo renga ni sak khop mai chawana kong kan lo bo de to buk nen atira kan kal na tur kan kal tum na kan kal thei lawa Belkhai kan han tum le de thut buk nen tuna hian Dialdawk Belkhai kan kalani Belkhai chu kan hmu de zuk zuk to lui chu kan phur tlang khop mai ma se in nga na hmun tur thlo talo om lawa ni satrang thalu tuka kan be dong dewa ma se hmun thleng thalo loila I a hmun te en chiang ila kan ti khu tui nu em me ya ke chu jeb lo jun ka phur vak to lo tui chu edit shrap angai lo ni hu nu be kha dong tlang hlom ni kan ding vung vung me ya tlawe pon duam kan phei chin nga om mai the tlawe la kan phei chin nga mo a hmun thleng phutila ka shuai tum na chu khan nom don te rang na na tuna hian hei Belkhai an kala so da samin shuai tu thu top to boka balu la tur mo kan ti lai Belkhai hian kan kam na kan son le don tikhan Belkhai tang kan let chole nu chuan Dialdawk lama kan son ta ropui chip kong lama kan tlan thale zar zara chuan Dialdawk tui luang nuam dewa kan ngata a hmun na nuam khop mai hlai chu a tui a film boka lal tok lâu tất thì còn hình helai hmun hin lo khuap sa ve deuh to wangin tian
han chia dai na tur hmun tha te oma hmun ram chang boka akwal lun lai ni boka rin ai na ti zia phian mai kan bung ro ho kan da dar he ve khop mai bom puak dar ang mai lom le adu kai ni lo duwa ST kiến sẽ cho sai rõ. khai de hei ren ro ke Cứ này. so Nó rồi hay mình sẽ chặt cho ra, mình khép chặt cho ra khu. an di char an rui ve ve kang lai mi chu lian ni ma mu thei mi homi Làm thế rồi. Cuốn cái xong. ni pahin om ni Lúc lúc. nuam non lo ma se mi patan so khoi hun pon nuam ki moกระทุง mi pa sam sun na khula ka sam non ka sam thau mi the ke kal pe to lo mo tiền cái nên setup zoa kan pinky ber po phur khop me lo lam le mana helai hun hi Dialdawk hi kal pui ka tum na chu ni shrim mahse Dialdawk kurung an tingem ni ta han kalila ka du dewa kalo plan ru dewa mahse thin te tam zawk ina an lung rual an du dan kha a thamei ka tia mahse tlai poi ka be se ai na lo nuama hmun alo theng thon nuama atuya fi ma a hlom lo poka kalnon le na chia poka ngai Thian ka chak dan ber kan han in hong kan han in daya kan in tur ken te kan ina tikhan kan chips le te kan khea kan eya kan ti thian hoin khuwa thiang boka ru a nai lawa ni asa zewa boru a thiang nuam lutuka tin mi ron kal an ve phewa thian ho te a pol ang deuh te chung kuang te pon ma se kan deep lem lova tian ke ma ni zone thawa han kan enjoy tlanga rin ain anuam eng mu khachu kan soi ve a tian kan ti du oma te po nuam tingang me ti ramin soi suala du oma berhinia ma se a top la ma chuan ei kan khar thavia win ka ria hmun nuam dewa kan kal theia kan enjoy theia ke chuan hei bak kan nuam ti na tur dang ka nei chung lova hetia lui lian dewa vakala tuite vo hlo boramo in ven ngai renga om te kha anuam ko ti chung lova ma se tia tuya in chia dai seng te han ti mel te ei tur le kan thil rulang ang kan ti turang kha chu ti ba vek thei kha anuam ko ti berani camping gear te le he tiang outing ni khuwa gear accessories vel hi tlem kan leina in ka du thusamin kala nei tok lo ma se kan ken chin chair te ti vel kan pangtang kai khop me stove te tiffin kan paya chuan sa ti lum nan te le thingpui englo fran siam nan te khan noodles te mo siam du pon buten gas le stove kan pai tel boka chuan chips te kan pai nuala chuan thei han tia han don fo le fangma kan keng tel boka du hunu nei thei durin chuan ang mo thei tui vel kan keng boka tui pa ngai kan keng boka kanin rom han ve na sa ni ele in vel po nuam kan titlang aniang kan oki po ring khawp mai
khiti kan thut khian tuya khian sangha tero te ten oma chung sangha ta chu kan ke hin lo se thin an lo chhaya kha za kan ti mema le lama chon kan mei che ho khian food spa ni mai ten te ti han nuam anom rol na za mema du mo pon angai dana soido ne Morning and cheers vele zuks. Duhthusam chuan helai hmun nge a hian thian hoin tent tenen kalin ten out tila in che dai pa in e rong bol na la tui a film thasia a thiang him mel box sia rin ai chon nuam reuh phian ang du oma po in hiat na sangang mai Muani hian lalhomi hi alo phut deuh niang angai thei vak lo auring lo zawk ta chu tho tro video of turin ala in post ra